PC Hras channel ah kan lo lawm a che. Kan video te min lo like a, min lo share sak zel turin kan sawm a che. Chuan comment kha theihnghilh lo la aw. Tawnhriat lawrkhawm bung 30 pakuana Collected by MJ Darngawn. Pakhatna, Damdawi inah hmeichhe thla bai tleipui. He thil ka rawn sawi tur hi a tak ngeia ka thiannu tawn a ni a, veng leh khaw hming hi chu kan thup a ngai dawn a. He thil tawngtu ka thiannu hming dik tak hi Lalmuankimi niin tu khaw kha in inhre dawn chuang lo tiin a hming dik tak ka han tarlang ve hrim hrim ang e. Ngaihthlak a nawm zawk nan ama sawi angin sawi mai ila. Kum 2010 February ni 20 ni a, ka la chiang khawp mai. Ka nu nen zing karah inzui chhuakin thawmhnaw kan zuar a, chutia thil kan zuar kual chu ka ke hi rawn na tawp a, kal pawh kal chhunzawm thei lovin mi inah kan tlu lut tawp a. Ka ke vei lam hi zawi vekin ka thunun thei lo hrim hrim a, tha tawm emaw tha inkalh palh vel a nih ringin Ka nu chuan a thiam ang angin min malis sak a, ka ke phah hnuai hi thil zum takin a chhun ang mai hian a thip zawk zawk bawk. Chutia ka nuin min han hmeh sak takah chuan ka ke ler atanga malpui tawp thleng hian a rawn mur chuai chuai a, chumi mur a reh hnu lawkah chuan a rawn vung ta vak mai a, reilote chhungin ka ke vei lam chu vung mar pang a, tha tawm satliah mai mai zawng a nih hmel loh. Ka ke ka rah ngam tawh loh hrim hrim avangin ka nu ngaihṭha lo chuan khaw ṭhenawm PHC ah min tlanpui ta ringawt a, doctor duty ten min check vel hnuin ka ke na chu pan chhe inṭan tur a nih thu leh a rang lama zai nghal turin thurawn min lo pe a, PHC ah chuan inzaina hmanrua awm hek lo hmunpui lam pan turin min ti bawk a, a rang teh thut bawk nen a tuk lama Aizawl lam pan tur chuan ruahmanna kan siam ta a ni. A tukah chuan Aizawl lam panin ka nu nen chuan kan thawk chhuak a, Aizawl chu chhun dar 12 velah kan thleng a. Ka chau deuh bawk nen damdawiin pan hmasa lovin ka nutei tenah kan innghat phawt a, chutah chuan rote rel thain a tuk lama inentir chu kan ti tlu ta a ni. A tuk zing tuk thuan ei khamah damdawiin chu kan pan nghal a, doctor lehkha kan ken tel avangin midang hmaah min luh tir a. Doctor ten min check zawh chuan min admit ta a, kan awmna uat chu tlemin a fal deuh va, hemi tum hian mi pahnih chauh kan awm nghe nghe a, ka mutna piah deuh hlekah hian keimah ang rual vel nula hi awm ve a, a nu ni ngei turin a awmpui ve bawk. Kan pahnih mutna tih loh khum dang zawng zawng chu ruak vek a, a thawven thlak rualin a khawhar thlak duh ang reng khawp mai. Ka motor chuanna ka chau deuh bawk nen zan daria tarik chuan ka chhing zui nghal a, hetih lai hian ka nu chu damdawi lam turin pawnah chhuak a ni. Thawk leh khata ka puan sin a rawn intheh hlim thut avang chuan ka harh chiang kek kawk khawp mai. Inbengkangin ka han hawi kual vel a, mahse chutiang rawn ti tur awm ang tumah hmuh tur an awm hauh lo. Ka hawi kualna lamah banga sana intar chu ka melh fuh a, dar sawm leh chanve lo ri reng tawh. Min hnaihtu ber chu ka nu ni mai a, ka nu lah chu ka mutna bula khum ruakah chuan tui em em hian a lo muhil bawk si. Hlauhna em em erawh ka nei hran lo va, ka mangphan a ni ang tiin ka mu tha leh ta mai a. Chutia ka mu tha, puan ka sin tha vel chiah tihah chuan kan uat tukverh kil ber darthlalang chu a rawn keh ri chhuai mai a, ka phu nasa khawp mai. Tukverh lam chu ka hawi phei nghal vat a, mahse tumah hmuh tur an awm lo. Damdawi inah hi chuan ruk ruk hmang an tam thin a, thil ruk tur zawng a nih ka la ring fan a, thla emaw ramhuai tih vel chuan ka rilru la luah pha lo a ni. Minute nga vel zet tur chu thawm ngai changin ka han thu leh ren rawn a, thawm dang a awm tawh loh bakah tumah hmuh tur an awm tak loh avang chuan ka mu tha ve leh mai a. Mutthilh tuma ka mit ka chhing siar siar tih chuan a ngai te bawkin tukverh chu rawn ri leh ta thuai mai a, rang takin ka hawi phei leh nghal vat a, tukverh chu a lo inhawng ta huau mai. Chutah zet zawng hlauhna chuan min rawn tuam nghal hlup hlup a, ka tiril a khur nghal der der bawk. Engmah hmu lo mai la, thil pangngai niin ka hre tawh lo va, ka sir a mu ka nu chu ka han ko thin, a mu tui ngang a ni ang, a harh mai thei lo. Hlauh tawh nen vin deuh hlek chuan ka han ko leh a, a rawn harh ta hlauh va, inthiam loh hmel tak hian Ehe Mambawih, mamawih nei em ni? Ka lo mu tui deuh a ni maw? a rawn ti sawk sawk a. Saw, tukverh darthlalang saw rawn inhawng ringawt a, ka lo ti hmuk a. Ka nu chu tukverh awmna lamah chuan pheiin tukverh inhawng chu khar tha a kalh tha thlap a. Thliin a chhem hawng a ni ngei ngei ang, darthlalang a inkhawng keh leh nghal, a rawn ti phei nang nang bawk. Lohna chuan min la kian san hek lo, ka nu chu ka bula mu ve mai turin ka han ti a, min hnial lovin a rawn mu ve mai bawk a, harsatna dang tawk lovin thlamuang takin ka muhil ve thei ta a ni. Zing dar sarih velah chuan ka harh a, ka nu bulah zan lama ka thawm hriat leh ka puansin inthehhlim dan vel te chu ka hrilh a, Zan khatna bul ka ṭan fuh loh vang ni maw? Zing khaw en hnu pawh chuan eng thil emaw tak hian ka thau a la man tlat a nih chu. Ka awm pawh nuam chiah tawh lo. Ka nu lah chuan ngaihsam hmel zet hian, I mang chhe ve sia, i puan sin i tlawh hlim mai mai a niang, min tih sak mai a, ka chhang zui tawh lem hlei lo va. Ka zuna chhuah thu sawiin wheelchair in min nawr phei a, bathroom pawn a lo ding tura hrilhin keimah chuan bathroom ah chuan ka lut a. Bathroom ka han lut chiah chu ka phu nasa ngei mai. Ka hma bucket ah chuan thisen a lo khat vek mai a nih chu. Thisen thisen tiin ka au a, ka nu chu ka ko tuar tuar bawk a. Ani pawh rang taka bathroom chhunga rawn lutin khawnge thisen chu a rawn ti a. Ka kut lehlamin ka mit ka hup a, ka kut lehlam chuan ka kawh hmuh a. Ka nu chuan, Mambawih, thisen engmah awm lo, tui a nih hi, tui pangngai, i hmu sual mai mai a nih kha, min ti a. Ka au thawm chu ring deuh ni tur a ni, nurse pakhat a rawn lang ve nghal bawk a. Nurse pawh chuan, Hei, thisen engmah awm lo, i hmu sual a nih kha, min ti mang ang hman alawm, tiin mak tih hmel tak chuan min en he haw a. Chutah bucket awmna lam ka han en leh chuan thisen reng reng ka hmu leh tawh lo. Ka awm dan chu mak ka ti let ling hial mai a, nichin mai kha chuan thisen vek a ni si a, tunah lem tui vek a lo ni leh tawh. Nurse kalsawn hnu chuan kawngka pawh khar phui lem lovin ka zung ta tawp mai a ni. Min admit ber tawh hnu, a tuk lamah chuan min zai ang a, kan chhuak zui nghal mai tura inngaih laiin chutiang ngawt chu lo ni hauh lo, test si hrang hrang tih neuh neuh tur a lo tam khawp mai a, duh hun hunah min zai tawh ru tih ngawt thei a ni lo. Doctor in zai ngai lova tihdam kan tum hmasa dawn nia ti vangin damdawi chi hrang hrang Jackson leh a khai chi kan tih inkar thlak reng a, ka ke vung pawh zia awm sawt khawp mai. Tichuan damdawiin kan lu tanga ni lina zanah hian a ni, ka dam chhunga ka theihnghilh tawh ngai loh tur thil ka tawnna chu. Zirtawp ni zan a ni a, ka nu chu ka pute te hovin pawisa an rawn thawn lam turin zan dar sarih velah a kal chhuak a, zan tir lam te ni bawk a, ka hlau em em hran lo va, phone te khawihin WhatsApp lamah thiante ka be hlawm a, min zai tawh em tih zawhna leh damdawiin kan chhuahsan theih hun tur zawhna ka dawng mawlh mawlh mai. Kan thianpa peka chuan kan awmna damdawiin hran nasat thu rawn sawi hram pek a, fiamthu anga rawn sawi ni tho mah se, damdawiin kan luh tirh zana ka thawm hriat te chu ka ngaihtuah chhuah phah a, rilru lak pen nan tiin earphone vawiin zai ka ngaithla ta daih a, ka muhil zui ta a. Ka muhil lai chu ka khum insawi che dawt dawt avang leh ka puan sin intheh hlim pawp avang chuan ka harh leh chiang khawp mai. Rang takin ka thu chhuak nghal a, chutia ka thut chhuah lai pawh chuan ka khum chu la insawi che det det reng. Banga sana intar chu ka han en leh a, zan dar 12 a lo ri chiah chiah. Ka nu mutna lam ka han en leh a, min hnungchhawn zawng hian a lo mu ngat a. Ka uata awm ve te lam chu ka va en leh a, anni nufa pawh an lo mu tui ngang mai. Ka puan sin chhuata tlak avang chuan ka nu chu ka han ko va, a harh leh mai thei lo. Ka dang a ro em avangin tui chu ka in khawlh khawlh a, ka nu mutna lam ka va hawi leh chu ka hit chuai chuai hi ni ber mai, ka vun te chu rawn bawl ṭiam ṭiam a, mak tih loh rual a ni lo. Chiang zawk hian ka nu chu ka han en thin, ka nu ang lo riau a hriatna ka nei tlat a nih chu. Zawite hian nu ka han ti a, min chhan mai lo avang chuan a ai ring deuh hlek chuan ka han ko leh a, chutah rawn rum ṭiah ṭiahin a che hrut a, a harh chuang reng reng lo va, ka rilru te te chuan ka ngaihbel vang mai mai a ni. Ka nu ni lo se tunge ni chuang ang, tun ang zan rei tawhah lehnghal tih neuh neuh pah chuan ka mu ṭha leh mai a. Chutia ka mu fel leh chiah tihah chuan tukverh tawp ber mai chu rawn ri leh ta thuai mai. Tukverh lam chu ka va hawi phei thuai a, mahse, A hma ang bawkin engmah hmuh tur a awm leh chuang lo. Thli thawiin a chhem ti dawn ila, parda che hauh bawk si lova thli thaw chu ni thei lo hrim hrim. Zep nak emaw ka hlau leh tawh khawp mai a, ka tiril chu khur der der a, ka thin pawh phu leh dawt dawt tawh. Chutah ka nu kaihthawh tuma mutna lam ka va hawi leh chu a va han rap thlak teh reng em! Khawvela ka thil hmuh duh loh ber ka hmu ta. Ka nu emaw ka tih chu ka nu lo ni reng reng lo mai a, nutling kum sawmnga bawr vel tur, hmai hlai lam lek lek, hmui duk cher chur mai hian min lo melh run mai nih chu. Au chhuah chu khawi lamah ka hmuh rual rual chuan ka khawng nghal vek a, ka kha chih nghal vek bawk a, amah chu en duh lo hle mai la, Ka hawisawn thei tawh ngang lo a ni. Chutah, a kut thau chum ter tur chu ka awmna lamah rawn phar pheiin min rawn hui ta zauh zauh mai a, nui hmel a pu lek lek bawk a. Muangchang hian a rawn thu chhuak a, ka khum lam pan chuan a rawn phei ta chhet chhet mai le. A sam chu kir chiat a, nu lian tak a ni hran lo, a thau chum tur mai a ni. Au chhuah tumin ka bei ve nasa hle a, ka hrawkah hian hnawhtu awm tlat a, ka aw chhuak thei lo hrim hrim. Chutah muang chang hian ka khumah chuan a rawn lawn kai ta, min kar khumin ka chungah chuan a thu ta run mai a, a rit bawk si rim chhe bawk si, khatiang reng renga thil rapthlak leh hrehawm kha ka la tawng ngai lo a ni. Chutah rawn kun hniam du du in hnai set sawtah chuan min nuih ta vur vur mai a, thawm erawh chhuah hauh lo. Min hnim dun dun a, ka pum taka thut avang chuan thawk pawh ka thaw tha hlei thei lo va. Chutia ka hmai leh nghawng vel a hnim dun dun hnu chuan ka hnar hi rawn hmuam ta thut mai a, ka hlauhna chuan a vawr tawp a thleng ta ni ngei ang, ka rak tuar tuar tih chu ka hre vuai vuai. Ka khawhmuh chu thim nghal mupin engmah ka hre zui ta lo a ni. Ka harh leh chuan khua pawh lo var dawn hnai tawh a, ka nu chu ka bulah lo thuin ka kut a lo vuan a, nurse pahnihin min lo buaipui bawk a. Ka nu thla bar hmel ka han hmuh chuan ka insum zo ngang lo, nula pumpa e ti lo chuan ka han tap ta tak tak a nih kha, nurse te pawh kha ka ti hrilh hai viau ngei ang. Ka khawsik a san em avangin nachhawkna in injection hi lo ni a, mahse nurse tena min buaipui lai leh min jection lai vel chu engmah ka hre lo. Damdawi te min khaisak leh hnu chuan nurse pahnih te chung kalsawn ta a, an kalsawn ta maw tihah chuan ka nu chuan thil awmzia chu min zawt nghal a, Kei pawh chuan thil thleng ka hriat ang ang chu bah deuh nuai hian ka hrilh fai ta vek a, damdawi ina ka riah duh tawh loh thu leh chulai hmuna zan khat lek riah leh ai chuan na tuar a awm reng pawh ka duh zawk thu thlengin ka hrilh a, ka nu chuan mangchhia mai mai a ni ang tiin min tawng thlamuan chu tum ve nasa a, mahse mangchhia mai mai a ni lo tih ka chian em avangin ka rilru ka sawhsawn duh tawh bik lo. Ka nu pawn chulai hmun a riah leh chu thih hrehin ka hreh tawh tih hriat avangin min hrethiam ve a, Doctor ka lo be dawn nia a ti ta a. Doctor in uat a rawn fan leh lai chuan kan khawsak a harsat thu leh damdawi in bil pek tur pawh kan neih loh thu te, inzaina senso tur phei chu engmah kan neih loh thu te lo hrilhin chhuah chu lo dil ta a. Doctor pawh chuan kan harsatna chu min hrethiamin damdawi tha taka ka ei chuan zai kher lova ka that leh theih a rin thu te min hrilh a, kan chhuah chu min rem tihsak ta a ni. Pathian khawngaihna zarah tunah chuan tiang nen ka kal ve leh thei tawh a, ka dam chhoh zel pawh ka inbeisei. Tun thleng hian kha damdawiin kan chhuahsan ta kha ka inchhir lo hrim hrim a, chhuak ta lo ila enge ka tawn zel ang tih ka ngaihtuah ngam lo zawk a ni. He thil thlenna hmun hi Aizawl damdawiin pakhat a ni a, hetiang zawnga hospital tih hming chhiat ka thiannuin a duh loh avangin hospital hming a awmna leh doctor te hming pawh kan thup ta vek a ni e. Pahnihna, kan thil tawn mak, Baibuanga. Tuna kan sawi tur hi tak ngei a ni vangin han phuah belh vak ngaihna a awm lo va, a nihna ang ang hian ka rawn tar chhuak tawp mai dawn a ni. Sanghnih panga kuma thil thleng kha a ni a, khaw chhung atanga kilometre khat vela hla ah Aizawl pa kuhva huan chu thian pazaia nen thekaiin kan sam a, kuhva te hi mihring dung ai sang awr chauh an la ni hlawm a, a kuhva huan zau zawng hi tin thum hmun zet a ni. A tirah mi paruk vel riak turin kan inrua hman a, rokhawlhna hrang hrang avangin kan thian dangten min thulhsan hlawm a, tichuan thian pazai nen chauh kan nih phah ta a ni. Thian pazaia hi tawng tam lo tak, Fiamthu duh ve zek mai chi hi ni a, fiamthu thawh reng reng hian ama nui ngai hauh lo. Tawng duh lo viau e ti lo chuan a tawng chhuah chhun chu nuihzat thlak thei em em a, a thil sawi duh dan a tawngkam hman hrim hrim hian nui a ti za bik a ni. Kei ve thung chu thlun phelh ang par par an tih ang chi hi ka ni ve leh thung a, ngawi renga thil ti mial mial thiam lo chi, tih tihpui tur duh em em ka ni a, Zaia nen chauh kan han riak pawh chu a hrehawm duh ang reng khawp mai. Ngawi rengin ani chuan hna thawk mial mial a, ka biak lahin min chhang tha duh der lo va, kan hnathawhna ai mah chuan tih tihpui tur ka neih loh avangin hrehawm ka ti zawk. Khawhar hnemah radio ka keng hlauh mai a, chuti ni lo phei se chuan ka aa thei hial mai thei a ni. Zan lamah pawh FM te ka ngaithla a, khawhar a hnem piah lamah a thawven thlak ve deuh. Thian Pazaia pawhin Dadui zai chu zawm loh har a ti ni ang, ama hriat tawk lekin a zawm ve rut rut a. Tichuan, inbe mang lo chuan zan pawh kan tling tla ve a. A tuk lamah ni se, kan tih tur hma bak chu kan ti miah miah a. Harsatna leh buaina em em tawk lovin zan hnih chu kan riak ve ta der mai. A zan thumnaah hian a ni, thil danglam tak kan hriat tan tak ni. Zan dar sarih bawr vel a ni tawh awm e. Ramah hi chuan zanriah kan ei har deuh thin a. Zanriah kan ei kham, mutna pha kan mut zal mai mai lai chuan nutlingna tuar mang ang ni ngei tur hi a rawn rak ta tuar tuar mai a. Rang taka inbeng kang thuaiin Zaia nen chuan kan inmelh rulh rulh a, I hre ve em? Intih leh chuan kan ngai lo, kan hre chiang dun khawp mai. Thawm chu khawi lam atanga lo kal nge tih hriat tumin kan beng kan han chhi uluk deuh va, rak thawm chu kan riahna ep mual atang ngei chuan niin kan hre ta a, chu chuan kan mak tihna leh kan hlauhthawnna ti zual ngei mai. Kan riahna ramah hian mual pali vel a inzar phei a, mual khat zel hi mimal ram a ni a. Mual leh mual inkarah hian khua vang ramri khamsa kawr te awm theuh bawk a. Kan riahna piah chiah mualah hian ka nu lama ka pute nupa balhla huan thlovin an riak ve bawk. Kan awmna ral lehlam hi ramngaw vah chi reu lo a ni a, chu chu hmeichhe na tur rak thawm kan hriatna lam kha a ni nghe nghe. Kan riahna mual piah lam riak ka pute nupa hi nupa inngeih leh inhmangaih thiam tak kan tih ang khan ni vak lo va, zun duh dun em em a, an rui apiangin nasa takin an inhau a, a tawp a tawpah a mipa zawk hian kut a thlak leh nge nge thin a, ka pi zawk pawh hi hmeichhe naran lo ve tak chu ni, ka pu kut hi thlawna tawrh a tum ngai lo va, Tap per pur chung hian a sual let ve khaw khaw a, chu chuan ka pu ti thin ur zual savin chin lem awm lovin a sawi sa ta thin a ni. Khaw chhung lamah pawh hetiang thawm hin siam deuh reng thin a, khawtlang hruaitute kam khat pawh an tawk awl lo thin. Hmeichhe na tuar ṭe thawm kan hriat tirh pawh khan ka pu te nupa zurui kut inthlak turah kan ngai mai a, mahse thawm chu kan riahna ep lam atanga lo chhuak daih a ni si a, Minute sawmbawr vel zet tur chu chutiang chuan a rak thawm leh tap thawm inchawhpawlh chu kan ngaithla a, minute sawm hnu velah chuan thehmeh an sawi ang mai hian vawi lehkhat a rawn reh thiap a, thawm hriat tur a awm zui tawh lo a ni. Chutia thawm a reh fel hnu chuan Zaia chuan, A tu tak chu ni maw? I pu rui sualin i pi kut a thlak leh ni lo maw? Mahse, saw lam mual daih daihah eng en va ti ang le? Ka ngaih a tha hauh lo mai tiraw va en chhin teh ang, a rawn ti chhuak hluai a. Ka rilru a lo awm ve mek a nih thu sawi pah chuan kekawr ka ha tha sawk sawk a, torch light nen ka pute riahna lam pan chuan kan chhuak ta a. Kan kal lai chuan rilru in a chhe ber a dawn lo thei lo va, khatia ṭe thawm a reh hmak danah khan ka pu thin thawkin ka pi chu kan ep mual lamah hruai pheiin a that ta mai a nih te ka ring rum rum hial a ni. A uih zawn ang vut vut a kal kan ni bawk a, kan thleng har lo va. Mak deuh mai hian kan rin leh beisei loh deuhin ka pi te nupa chuan zun lo rui hauh lo va, an harhfim nupa khawp mai. Thawm kan hriat chungchang te chu sawiin an hriat ve leh ve loh te kan zawt a, ka pu te nupa pawh chuan an lo hre ve ngei a, ka pi phei chuan a hlauh thu leh a thau a man thu sawi hial a ni. Chutiang chu thil awm dan a nih takah chuan rei pawh thu lovin kan riahna lamah kan pheisan leh ta a. Zaia pawhin chutianga ramngaw atanga hmeichhe na tuar ṭe thawm rawn chhuak ringawt chu mak a tih thu sawi ve luam a. Thawm riva hriat tur dang awm ta hek lo, kan mu zui ta nghal a. Heti chin chauh hi chu ni se, han sawi viau tur leh. Hetianga midang hriat tura han pho chhuah tlak pawh ni kher lo vang, mahse hei hi tawpna a ni hauh lo. Kan riahna thlam lam pana mi eng emaw zat rawn tawng phei nawk nawk thawm chuan ka mutui lai chu min kai harh chiang ngei mai. Bungbel inkhak ri nawk nawk thawm te, tawng nawk nawk thawm te, naupang zai awl awl thawm te chuan kan riahna thlam chu rawn pan phei zel a, sana ka en chiah lo nangin zanlai chu pelh tawh ka ring. Chutiang ang zan rei tawhah tute tak niang maw tiin thawm chu ka ngai chang kar a, thawm an dim teh chiam lo, an thawm atang chuan chhungkaw pem tur an bungrua zawng zawng nena thawk chhuak an ang ka ti ber. Pawn lam chu thim em em a, an eng hmuh tur awm bawk si lo, an thawm atang chuan a lo berah mi pasarih bawr vel chu ni ngei ang. Tutengin nih hriat tuma pawn a va chhuah kher ka tum hran lo va, mihring pangngai an nih chuan thlam chhunga rawn luh ngei ka ring a, thlam chhungah chuan ka lo nghak ve tawp mai a ni. Reiloteah thlam kawt zawl chu rawn thleng ta a, an ding khawmuang tih hriat tak hian an ken per dut dut a, eng ber ngen sawi hriat theih si loh hian an tawng ang nawk nawk bawk a. Tute ngen nih ka hriat chak em avang chuan thawm pawh chhuah lovin an thawm chu ka ngaithla kar a, an tawng ring ang reng bawk a, beng chhut ngawn ngaihna a awm lo hrim hrim a ni. Mahse mak deuh mai hian an tawng ri lawng lawng te chu hre vek mai la, an sawi rawh chiang fakin ka hre thei lo va, tin, Lusei tawng an hmang lo va, eng hnam tawng ngen hman ka hre lo, Paite tawng nen hian a inzul deuh berin ka hria. Naupang tawng thawm te hriat tur a awm tel avang tak chuan a mak ka ti leh zual a, chutiang zan thimah an eng ken awm ang engmah hmuh tur a awm lo te chuan a makna belhchhah zual hle awm e. Torchlight emaw meichher emaw chu keng ni se chuan ka hmuh em em tur hi ni a, mahse chutiang eng hrim hrim chu hmuh tur a awm lo, pawn lam chu thim thiap mai a ni. Chhungkaw pem tur an nih te chu kan ring deuh va, Mizo chhungkaw pangngai an ni lo tih chu an tawng dan atang chuan a hriat theih a, thenawm state atanga Mizoram lama rawn luh ruk tum ten nih ka ring ta rum rum mai. Zai lah chu mutui em em a, a hnar kuk kuk mai a, ka kai tho hran lo. Thawm engmah chhuah lo ila min kalsan ve mai ang tih ngaihdan ka nei a, tutengin nih chian tuma pawna va chhuah ringawt pawh chu ka ngam bik hauh lo. Chutih rual erawh chuan hlauhna em em ka nei hran hauh lo thung. Chutia awm hmun ngaia eng thil emawn sawi nawk nawk hnu chuan thlam kai chen chu an rawn rap ri ta rak mai. Min rawn luh chilh ngei dawna ka hriat avangin ka zam deuh a, Zaia chu ka han sawi nawk nawk a, a harh mai thei lo. A rum ṭuah ṭuah a, a tep chuap chuap a, a hnar zui leh nghal daih a. Kaihthawh tum buai tawh lo chuan ka mutna chhak lama ka ipte pui chhunga ka chempui dah chu ka hre chhuak a, ka ban ta zal zal a. Chempui chu la chhuakin ka hum nghet sauh sauh a, ka lo nghak ta ran mai. Chutah thlam kawngka chu rawn intheh hawng ta thuai mai a, thlam kawngka inhawn takah chuan thla en lai ni lo mah se kawngkhar hawngtu ruang am chu van vara a hmuh theih riai ruai a, ramsa lam ai mah chuan mihring pianzia pawl zawk mah. Mipa nge hmeichhia nih erawh ka hre thei lo va, lian tak tia sawi tur chu ni hran lo. Kawngka ah chuan a ding a, kan mutna lam chu rawn melh vung vung ni mai hian ka hria. A thaw ri hulh hulh a, thawm dang erawh chhuah lem lo. Hetih chhung hian a hma a naupang tawng thawm leh patling tawng lawng lawng thawm ka hriat te kha reh hmiah a, boruak chu reh hian a reh tlawk tlawk mai a ni. Chutianga hun eng emaw chen a din vang vang hnu chuan na zetin thlam kawngkhar chu khar leh thuai a, a kal bo zui ta a. Ka lo insang mar nasa hle ni ngei ang, a kal bo hnu chuan ka inthlah dul a, ka thaw huai huai thei hial a ni. Kha mi kha eng ang hmel pu nge, mipa nge nih hmeichhia chu ka hre thei hauh lo va, mahse, tisa piah lam thil a ni tih a mi uap nat dan atang khan ka hrethiam ve tlat a. A hma lama tawng nawk nawk thawm te, bungbel inkhawng ri te leh naupang tawng thawm nen lam chuan a reh nghal vek a, hahdam huai tur ka nih laiin ka hahdam lo tulh tulh thung a, hlauhthawnna keimah a rawn lian em em a, min sawisa tura rawn kal an ning a, ka lo harh avangin min kiansan leh mai mai nih te ka ring a, thian pazai angin tui takin lo muhil ve chu ni la, kan chungah enge lo thleng ang ka hre hauh lo, thlam chhungah ngei min rawn luh chilh ka ring tlat a ni. An kal bo hlen ang ngen rawn kir leh ang, thlamuang lo tak chuan ka mu tha ve leh ta a, mutthil erawh harsa viau. Khatianga hmelhriat loh kan riahna thlam kawngka din chhung kha a rei ve viauin ka hria a, a lo berah minute sawm chu tlin ngei ka ring. Khawvar dawn hnaih thleng pawha thawm dang hriat tur a awm tak loh avang chuan ngaihti tha deuhin ka chhing ve sek a, rei erawh ka chhing hman ta chuang lo. Zan lama hmeichhe ṭe thawm kan hriatna kan ep mual lam aṭang bawk chuan lo vat thawm a rawn chhuak ta a, chu chuan min kai harh leh a. Hemi tum hi chuan thian pazaia pawh harh chiang ve em em a, thawhphan awm hauh lovin kan thu chhuak dun hlawl a, thlam nam thlak chu hawng sawk sawkin kan ep mual lam chu kan thlir dun ta a. Thing lian tak tak tlu ri dawp dawp thawm te, au ri tuar tuar thawm te hriat tur awm reng si chuan thing tlu hmuh tur erawh awm hauh si lo va, lo vahna hnu hma hmuh tur a awm lo hrim hrim. Ni chhuah hma zawng lo vat thawm chu hriat tur a awm a ni. Chhun chawlhah chuan ka pute riahna lamah chuan kan va chawl phei a, zan lama luh chilhtu kan neih chungchang leh lo vat thawm kan hriat chungchang te chu ka sawi chhuak a, lo vat thawm chu ka pute nupa pawh chuan an lo hre ve vek a, ka pu chuan, Ngai a innei mai ang, helai ram hi chen chilhtu neuh neuh an tam a nia, thawm chi hrang hrang hi kha tawkin an chhuah reng mai thin a ni. Kar hnih thum in riah hunah chuan ngai a innei mai ang, a ti awlsam et a. Zan lama min luh chilhtu chungchang ka han sawi leh chuan Zaia chuan a hlau ang reng khawp mai. Kei la infiam thuin a hmel rapthlak dan vel chu ka han phuah belh chiam a, ka pu te riahna thlam lama riah phei te rawt lek lek mai, haw erawh rawt em bik lo va. A zan leh lamah chuan thawm danglam engmah kan hre zui lo va, a tluk zan lamah erawh kuk inchhawn chuah chuah thawm kan hre leh thung a. Ka pu sawi ang deuhin kar thum zen zawn kan riah hnu chuan eng teh vakah kan ngai tawh lo. Mahse, thlam kawngka lo ding zet kha chuan ka awm a ti nuam hlei thei lo va, ka hlau lutuk tia sawi tur ni lo mahse a mi ṭham dan a dang khawp mai. Pathumna, ka ṭhianpa pa nat dan mak tak mai chu Baima hun a chhak chhuak. He thil hi ka naupan laia mit ngeia ka hmu ni a, naupan lai thil hriat a nih vangin kimchang takin ka hre tawh lo va, mahse ka hriat chin ang ang te remkhawmin ka rawn tar chhuak leh dawn a ni. Kum sangkha zakua 85 bawr vel kha ni tain ka hria. Ka thianpa hming hi Paua a ni a, Paua pa tiin ngaihthlak a nawm zawk nan kan sawi tawh mai dawn a ni. Paua pa hi ramvah peih leh silai kah thiam tak a ni a, a pe a peih ta na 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 chuan hlawhtlin chang pawh ngah hle reng a, ramsa pawh eng emaw zat a kap tawh nghe nghe ni. Kan khaw chhak lawk ti mai ila, khua atanga kilometer nga vela hlaah hian lunghlu tlang an tih hi awm a, chu tlang hming chu a khaw hnaih bera awm Paite ho hming sak a ni a, Paite tawnga Suangbuk tlang an tih hming chu Pu Hlen ta a ni. Lusei tawnga lehlin chuan Suang tih awmzia chu lung tihna a ni mai a, lung tlang tih te pawn a sawi theih mai awm e. Mahse tlang hming an phuah chhan ang taka kan sawi dawn chuan Lunghlu tlang tihna a ni thung. He lunghlu tlang leh chheh velah hian Pau pa chu ram vak nasa thei em em a, he tlang chheh velah hian sa pawh kap nual tawh. Tum khat he tlanga ram vah leh tum hian lunghlu hring kut tum tiah vel hi chhar hlauh mai a, chu a thil chhar chu thil hlu ni tih chu hria, mahse han tih ral mai na tur a hriat loh avangin a inah chuan a kawl ta reng a. Chutianga lunghlu kawl chhung zawng chuan zan lamah thawm maksak tak tak an hre nasa thin hle a, thlipui tleh ri hum hum ri ang te, mi tam tak phun mur mur thawm ang te leh nausen tap thawm te chu an hre fo mai. Anmahni chu sawi loh an thenawm hnaiah naute sen pawm an awm lo hrim hrim a ni. Vawi khat a mumangah patling pakhat hian lunghlu hi kawl reng a nih chuan i chungah vanduaina thleng ngei ang. I chunga harsatna leh vanduaina thlen hma hian i chharnaah dah kir leh vat rawh, a lo ti thin a. Chu pa chu a hmelhriat ngai a ni lo va, a taka hmuhawm pawl a hre hauh lo a ni. Chutiang chuan hmu thin mah se, lunghlu chu thil hlu tak, sum tam tak man leh mi hausa taka siam theitu ni tih hriat ve kar avangin a mumang chu ngai thu tak duh lo va, mumang mai mai tiin a ngaizam lui tlat a, a dah let leh phal bik hauh lo. Mahse, zan tin deuh thaw hmel hriat loh mi pakhatin lunghlu chu awmna ngai dah let leh tura lo tih zia vangin a rilru tak tak erawh nuam bik lo va, An chhungkaw chunga vanduaina thlen loh nan Chu pa thusawi chu awih dawn nge, mumang mai mai tiin a hralh daih dawn tiin a inngaihtuah buai nasa thin khawp mai. Ngaihdan mumal siam thei lova awm avang chuan puithiam rawn phawt thain a hria a, a lunghlu hring chhar chu kengin kawl khua a kal a, kawl puithiam a va rawn ta a. Kawl puithiam chuan Paua pa chu an tui thianghlim chuan a han theh that that a, thu chham mawlh mawlh bawk a. Tawkfang chutianga dawi hla chi hrang hrang a chham pual fe hnu chuan tihian a rawn tawng chhuak ta a ni. I lunghlu chhar hi ramhuaite lunghlu ni a, Ramhuaite hi chi hrang hrang an awm ve a, keini mihringte ang bawkin ram luah chin inchuhin an indo ve nasa thin hle a, heng lunghlu hringte hi inral thuam a ni a, indo nan thian boralte hmanraw thlauh i lo chhar a, an hmanraw tha ber a nih vangin an rawn dil leh che nih kha. He lunghlu hi i chharna hmunah i dah let leh nih loh pawhin tih ral dan i ngaihtuah vat a ngai ang, i kawl reng chuan i chungah harsatna an thlen dawn a ni, tiin a lo hrilh a. Kawlpui thiam berin chutianga a lo ti vang chuan mumang satliah mai mai a ni lo tih leh ramhuai hovin ama chungah leh chhungte dang chungah harsatna an siam sak thei tak tak tih hriat chuan a hlauthawng ru ta hle mai a. Mahse, chutiang thil hlu leh man to lutuk han dah let leh ngawt ai chuan tiin a lunghlu chu kawlpui thiam hnenah chuan a pe a. Ka duh leh it ber min lei sak la, ka lunghlu hi nei mai dawn nia tiin a hnawn ta tawp mai a ni. Kawlpui thiam chuan eng ei duh ber leh it ber chu sawi rawh, a ti a. Paua pa chuan Malaysia pawnfen a ti a. Malaysia pawnfen hi khatih hun lai kha chuan mi hausa chin lo chuan an feng pha lo va, pawnfen man to pawl tak a ni. Kawlpui thiam pawh chuan, Aw le, ka lei ang che, a ti a. Chumi ni la la chuan Malaysia pawnfen chu lei ta a. Paua pa pawh chu lawm takin a haw ta a ni. Puithiam chuan lunghlu man to tak a neih takah chuan a puithiam nihna bansanin lunghlu chuan sum a dawng ta a, tunah chuan Kawlpui khaw mi hausa berte zingah a hming chhiar tel a ni fo mai. Chutia Pau pa lunghlu nena sum dawn atanga kum ngana ah chuan puithiam pa chuan Pau pa chu ko leh a, Pau pa pawh chuan puithiam chu va hmu leh ta a. Khatia Malaysia pawnfen chauh a dil kha a chhungte chuan mawl an lo ti khawp mai a, hetia puithiamin a koh leh pawh hian leilet leh lawi han dil ngei ngei turin a chhungte chuan an hrilh a ni. A chhungte thil chah chu a ni pawhin a rilru a vawng reng a. Puithiam chuan a lo be thain a lo lawm thiam em em mai a, Amah vanga chutiang a hausa lo nih dan te hrilhin lawmthu sawi nana duh ber pakhat dil leh turin a lo ti leh ngei a. Pau pa pawhin a chhungte thil chah hre rengin leilet ram acre li leh lawi hal a dil a. Heta lawi hal tih awmzia chu lawi pahnih tihna a ni. Tichuan lawipui pahnih leh leilet phai acre nga tin sangkhat thar theihna chu lo pe leh ta a. Hun leh ni te ral zel a, Pau te lawi chuan no an lo hring ve zel a, lawi rual leh buh tam tak an lo nei ta. A hma chuan mi rethei berh chep ve tak, lei ina khawsa ve mai mai thin khan ni a, mahse puithiamin a tanpui atanga kum sawm a ral meuh chuan khawkhat mi awm thei pawl an lo ni ta der mai. Mahse kum sawm danga han ral leh chuan Pau pa chu hrisel lohna in a man tan ta a, Tahan damdawi inah te, Rangoon damdawi in an kalpui te pawn a natna an hmu chhuak thei hauh lo mai a. Kawlrama damdawi in tha zawng zawngah chuan an kal kim vek awm e, mahse a natna an hmu chhuak thei ta hauh lo mai nih chu. Rai puar ang mai hian a pum chu puar luah mai a, a ruh em em bawk a, chu chu na ti em em a, zan lamah hian a zual kai thin a. Mak deuh mai hian a pum chhungah chuan nauten awm ang mai hian a pum puar chu kal che rulh rulh thin a, a chang phei chuan nautein an nute dul an tlawh ang mai hian a rawn pawng zawk zawk thin a ni. Khawsikin a kiansan thei meuh lo bawk a, chhun lamah pangngai takin awm mah se khua thim rual rual hian a khuasik tan ve nghal a, zan khuain khawsikin a rum hluah hluah thin a ni. A khawsik lah chu sang thei em em a, nikhua hre mumal ngai lo va, a kaih zan tin tihna nih ber chu. Hetianga kaih lai hian tawng vai a ching em em a, hmana lunghlu hring a chhar thu te, a chharna hmun leh mumanga hmel hriat loh mi pakhat a hmuh thin thu te chu a sawi bual bual thin a. A mumangah chuan inhauhpui a nei thin a ni ngei ang, a chang leh ring leng lawng hian a vin vak vak a, Ka sat sawm vek mai ang che u, tih te, min kiansan tawh rawh u, tih te, Nangni ramhuai hmelchhe ho, Ka hlau nek lo a che u, tih te chu a phuh chhuah nasat pawl a ni. Hetianga tawng bual bual lai hian amah chu harh ngai lo hrim hrim bawk. A natna chuan ziaawm pan lovin zual lam a pan zel a, doctor thiamte damdawi chawh chuan awmzia nei lo. A hun tawp lamah phei chuan a mithmuhah ramhuai te a hring a hran hian an inlar thin a, khuma thu hle hle lai te hi namthlu tunawm ang mai hian chhuatah te thal thla tawp mai a, a chang leh khumah te chuan an bawh bet a. Hetianga ramhuai hovin an bawh beh chang hian patling rual paruk pawhin an kai tho zo lo a ni. Midangin ramhuaite chu hmu ve thei hek lo, a hmu thei tu awm chhun a ni a. Hetiang an bawh beh te, an nam thluk te leh kailawn atanga an nam thlak te hian ramhuai ho thil tih a nih thu sawi vek thin. Chhun lamah hi chuan na em em a nei lo va, mahse, ramhuai ho chuan an ti buai reng tho va, Ramhuai hmelchhe ho, he in atang hian thlawk bo vek rawh u, tiin hmun phiah nen te um kual chiam mai thin a. Inchhung dungah chauh ni lo, a chang phei chuan hmulh sei deuh hi keng a, ramhuai uicho ho tiin an kawt lai leh kawmchar lam te chu va chiam thin a. Inchhung khan chhuk te chu kawkin, Khi, ramhuai hmelchhe ho an vak sup sup mai, an hmelchhe hlawm si, an rimchhe hlawm si, tiin uak tuar tuar chung hian muzuk fei te hian a khawh pawp pawp a, an inchung pawh a khawh pawp fer fur mai a ni. Chutianga chhungkhat pa ber mu leh mal nei lova tal buai chiam chiam zel avang chuan a chhungte chuan hmuh hrehawm an ti thei em em a, a kut leh ke ah te phuar betin ui ang mai hian an thlung bet run zel mai a. Hruizen pangngai mai mai te hi chu tal chat awlsam em em a, thir chain te deuh te pawh tal chat awlsam thin hle a. Hetianga phuar bet chung an thlun beh pawh hian chhuat velah tal nasa thei em em a, zun leh ek cheh thawt thawt khawpin a tal kual vel thin a ni. Hetianga ka thianpa Pau pa an inchhung ban an thlun beh hi ka hmu ngun thin khawp mai a, kan la naupang bawk nen ka hlau thin khawp mai. Ama palianin a bawr chhawr si a, ramhuai awmna sawi chang te phei chuan tap chungin ka tlan haw leh nge nge thin a, an in lamah pawh ka len that ngam loh phah fo a ni. Chutia nat dan maksak taka kum hnih laia nat hnuah chuan a boral ta nge nge a, a boral zanah chuan an kawmchar an lawi rual te chu hlauh nei ang mai hian an huang chhungah chuan an tlan chiam chiam a, khaw chhunga ui awm zawng zawng chuan u ruah ruah bawk a, Ruah sur hauh si lo hian thli thaw vuk vuk a, thla mang lai lo ni kher bawk nen a boral zan zet kha zawng zunram thiar tur tak ngial pawhin kan tho tha ngam lo. Ui u ruah ruah thawm ringawt pawh kha naupang tan chuan rap thlak a tling pha reng reng a ni. He ka thianpa pa nat dan chungchanga mak ka tih deuh chu a lunghlu chhar neih saktu puithiampa chunga eng harsatna mah thleng ve lo kha a ni. Aw le kha ti zawng kha ni leh rih a, tawn hriat mak leh dangdai deuh i nei a, he channel a tihchhuah vei duh nih chuan a thawn theihna WhatsApp number kha comment ah hian kan pin dawn a, comment chung berah hian a awm a, chutah chuan in rawn thawn ve dawn nia. Tawn hriat rawn thawn thin tute zawng zawng chungah thinlung takin kan lawm e.